Ole mabia ka thon thu da khom channel chuanin chibai kan ron buk masale vek cheu ani pasal tha chongming liana bung som le palina chongming liana chuan chu zong zampuya rem ruat na kha kan mang chinang chu kati dewa nui tha chunga zampuya mel ral chung chuan a han ti a zampuya la chuan eng ang rem ruat na mo alo ti he ho a chongming lian a chuan then tha chung chuan ti thai khamole a han ti zawa zampuya chuan makti taka en chungin mipa ngai po a phak to lo somole a eng I hria chu ni mo alo ti khawa chongming lian a chuan a chang zui lem lo zatnu na chuan thu tak fe hian amak le mai a du sang a tha an lo ni chuan lam chip kho ho mo phurtir atum ani ti chu a chiang maya ma se engwang nge ni ta ang engwanga lo zui lu reng thin chenge mo ani reng ang le angai na khelo tak chuan a han ti a chongming lian a chu har chuak thut ni om tak chuan taka kapa do vunga nu pui khan pong sual atok nge ani ruak vekin ani kha kan mu ni do vunga la phuar hlomin a oma do vunga nu pui kha tlon tlai thazet mai ani in a mel te la kha a thaphian le ngal a han ti ta ka chuan zampuya po chuan chutia I han soita ka chuan do vunga nu pui kha a mel a tha in anu lian si a fa pahni nei to po ni se ala yai om chuang reng lo ma se engwanga zui ru thin chenge mo ani ang le eng chi nge mo a thupang le du sang a chuan alo ti ve bau boka chongming lian a chuan ti te du sang a te in lama ikal te ang a han ti chuan an thian dun chuan an in zui chuak ta nga la du sang a te in an thlen chuan an chung kwa chawin an lo oma du sang anu chuan alo mu rual chuan lo chiao aw vatin thut na te alo ko mu zunga du sang a po chu alo thu ve kar boka chongming lian a chuan enge tun lai te cho ai tha em na te anei ran lo mo ti in an zota du sang anu chuan na chu nei em love cho po bar chuan a ei ve mai boka inti fai na chang po a hello kan bualte ani ngot lo chuan a lo ti a du sang ala chu a hoi vula anui tho le ngal chongming lian a chuan azia lo khop mai khamizan khan engemo ribon bon kha ka hria a ka zuk en chian chuan thisen nen alo munuai to mai si a ti pa chuan du sang a chu a han en zoka du sang ala chu alo khive tho le ngal do vunga te nu pathat tu po kan chui zela kan man chuak trep to mai thei ani atu ti tak chu ni ang mo du sang a mit sira en rureng chung chuan chongming lian a chuan ati zom le a du sang ala in chongming lian an amit mei ru ti alo hreder silo chongming lian a chuan du sang a mit meng boi deuh nak chu a mu mai ta hau lo du sang anu po chuan an fa te an la tet vei nen tu ti tak chu ni ang mo anun ron thak zong ani alo ti ve boka chongming lian a bok chuan anu puila khan pong sual atok ti a chiang mai sia ati tu kan hriat chu huna chuan apoi khoi man chu atel don alom naupang fara an siam ringot le ngala amit sir chuan du sang chu alamel rureng thunga du sang pa po chuan athin rim thak ngot mai do vunga pa le kapa te hi u nau piang mun an ni a poi khoi tu man chu ani hun chuan atu ti po ni ro se apate hian an lu kalange yang alo ti ve char boka du sang chu mang ang mel taka ron au chuakin atal tabuan buan mai
du sang anu le pa chuan nai chil ngal thuain du sang a chuan min manan tum kalbo ru ti in a au chiama zampui le chongming lian a chuan pan phei ve vatin du sang ala chu lau thabar taka au chiamin chongming lian a chuan thiana ibulahi kan omreng ania engma hlautur a omlo ti a khoi a han tum chu aban chu lo vai kian sak lopin min ngai dam ro tu ma hne na engma ka soilova min kalsan ru ti in apong sarak chun zom chiama then om khoveng te po an ron tlan lut khup mai du sang anu chu amang ang hle maya du sang ala chu abuai zual tel emo ti mai tur chuan atal buana arak chiam mai bok si chongming lian a chuan zampui chu bekbor rusar sarin an chuak ta daya du sangan chongming lian a te ho kha lo murengin an ho nuwa chuan ani po chuan a der chiam chu zoya in tha dulin pangai tak chuan a om chun zom ve le tamai boka du sang a hian chongming lian a hi afin zia le rem riat zia te chu a riat awangin eng tin emoni a der na chu a re chuak le mayang ti po a hlau khop maya zan mut re laya a chung te riat lova kalbo mai chu aril ru a chuan a om ta zok hial ani chutia du sang apo a hlau hlop le apong sarak chiam are ta ka chuan chongming lian ate chu ron lang le thutin thiana na inayem atu kher chuan nge mo lo ngai sa che moni le o tia du sanga pan phei ngal ruakin du sanga mut na bula chuan avading nai ngala du sanga chuan chongming lian ate chu an ho to emo ati awangin chutia an lo lang le thut chu ameng buai deuh nak mana ma se meng buai chun zom ngal zatin amai mit ching riai zoka then om khoveng te chu ho mai lo chuan an han len pui le ri a zante ari tang nu chuan amu thil to kha engtin aom to lowang ti in an trin san ta hloma chongming lian ate po chu an ho ve ta a chongming lian a chuan zampui du sang a kha a che zia kha ilo mu ve em ati chuan thiana ingai tuang chia kha ka ngai tu na po a om zampui chuan alo ti ve sapa chongming lian a chuan a haulo ti sapin zampui a po chuan iman chhuwa tak sia chuan a der don ani chia kha ma se engtin nge a der ti chu a chung te le khotlang kan hril hriat ta kang alo ti a chongming lian a chuan ti thai ruwa man na kha kan mang chin don em niang alo ti le sa a zampui a po alo nui deuh saka zanlai khuan hnung po a khuang ta al mai chongming lian ale zampui chu thom dim taka tho thamin zampui zok chu mei chelema in siamin asam atha nuanga thom dim tak chuan du sang ate in lam chu an pan ta du a du sang ate in an thlen chuan in chung lama tang chuan thom dim taka kal threm chu an hreta chongming lian ate chu bi ruwatin zanjung tur tho amo an ti zoka chuta du sang ate kong khar chu dim taka in hongin du sanga alo ni reng mai mi in an mu em ti chu thli thlai masa in a hoi kwal vut boka chuta an ina tang chuan chuak zui ngalin chu vele chongming lian ate chuan thom dim bak lo chuan an hnai chila zampui chuan a o ti dang lamin min tha nuwa khoya chuan nge tlan chiat ituma a han ti mai chu du sang a chu le hoi po a le hoi ngam lo ading khur zoi mai zampuya mei che o a tong chu do wunga nupui o nen chuan a in ang hau lo ma se hlau thon na a khat sa ani bok nen do wunga te nu pa thla an ni le ni lo po a fia ngam to lo ani
zampuya bok chuan min pong suala min that ani lom ni mi doi zepa a han ti le chia phei chu du sanga chu a thi dang lo chau ani a au chuak chiam don nge atlan che don ti a in ngai tu boi lai chuan zampuya bok chuan a o ti dang lampa bok chuan a ma aya ring thek thok chuan du sang ke iu do vunga nu pui hi min pong sualin iu do vunga nen min that ani lom ni ader hau su ithil sualti ipuan chua lo chuan in chung kwa in tuarang a han ti tuar mai chu mu hil tui lai po har lo na chi ani talo du sang a hlau lu tuk chu trapur chungin min ngai dam ro ka ti sual ani ti in azunte a che tapur mai du sang a chung te chu tlan chuak ngal watin taya enge thilom zia enge pona iti a ti in an boi pui ngal chu ka an local ka udo vunga te nu pa min that don du sang a chu hlau takin a khur zoi tamai then om nai vai te po lo thleng khom ngal trukin du sang a pa chuan eng aya chuan mo tu te mo local chu ti in a han zot let thuaya du sang ilem chan kha top ngal ro kan hre chuak to che engwanga iu te nu pa kha that nge ini a engwanga min lo en thlathin nge ini ti a tongri lo chuan alam chu an hoi thupa zampuya chongming lian a chu an ron lang ta heu mai du sang anu chuan chonga enge thilom zia makti le angai na hrelo tak chuan alo zot he ho a du sang a chu ader le chiamin chongming lian a thin thok lok chuan a chip sama a han tham tho lop mai chu an lo hlau thong hlom khop mai keima hian ka han soi jok don em ni chongming lian a chuan a han ti le a du sang a chuan eng angpon ader le ma se chongming lianan a hria chhuat tak sia chuan eng tika emoni chuan an la hre chuak don tho ani ti chu a hre chiang ngang mai ma se a tong chuak ngam bok si lo i tong chuak don lo mo ti le a kol chem chu du sanga laka chuan chongming lian a chuan a vilik tamai chulaya lo om ve ho chu an lo tre tuara du sanga po chuan ka in puangang ka soi vekang ati tange nge a an thom aring sot boka khomi pui ho po an pung chak khop mai du sanga chung te chuan tong ngai na po an hrelo lal tual zol lama chuan an kal pheya an thom hria apiang te chu harin an zui ve ta zela zahnu na po aron lang ve ngal zata zahnu na chuan lalpa chu a han kai thowa lalpa le lalnu po chu phak chual chuan an le kapuya an ron chuang chok ve ngala lal tual zola chuan khomi pui ho po an tlim mur to mai chongming lian a chuan du sang ipoi khoi chu han soi ta che a han tiram le maka thom chu are roi khop mai du sang a chuan kau do vunga te nu pa kha ka tha an ni a han ti hul haka du sang a pa chuan nang hian iu te nu pa chu i thatamo engwanga that nge ini alo ti tuara du sang anu le afar nu chu in kwa chungin an lo trap pura du sang a chu ngoi rengin akun tlata khomi pui le lalte po chuan mak an tingang mai du sang a chu an en thup ringot mai ani engwangin mo i tha soiro nge ka chan som lo zok don che du sang a pa bok chuan aron ti le tatuara du sang a po chuan chu tiang taka apa thin rim chu ala mungai bik lo a hlau kher mai kapa min ngai dam ro ka tum lok sa po ani lo okhur saidar dar chung chuan a han ti a
chuti engwanga that nge ini du sanga pa chuan a han ti le nguta du sanga chuan kan in ti thiam lova poi a thlengta ani ti in dot chu a han soile rama chong ming lian chuan a benga nataka po sakpa in eng anga thui nge dot soi ila tuma in ti buai sathlia si engwanga do vunga nu pui kha pong sual nge ini a i u po phuar hlom ani kha o ka vin that chuan alo ti le a an lal kham lian a po lo tong chuak ve in du sang engwanga do vunga te nu pa chu that nge ini i in puan du lo pon i thi na tur chu i pumpel chuang lawang alo ti ve ta ka chuan du sang a po tang zui zel ngam talovin a in puang ta a khamini a cafe kallam kha ka udo vunga te thlama ka kal koya ka udo vunga nu pui chau chu lo omin thatakin min lo be bor nge nge a ka udo vunga nu pui kha atlon tlai a tha in a mel a thafu mai boxi ngai tua na sual chu kaputa ani ka udo vunga lo monga tui choin akalti a soi phei kha chuan tun hun hi hun tha ani ti rengalin ka hun tha mu chu bo pel po ka tum lo chiang khop mai ka udo vunga nu pui chu ka sual ta thuta ani la chu atang na sakher mai aka chu puan chia in ka no saka ka phel ruak ta a chuti lai chuan ka udo vunga chu lo lang thutin eng kho soi set lovin chem kom lam chuan ka chu tak ngeng maya ka thil ti lai chu apoi zia po ka hre chuak le nu no a ma se dama ka chua tir chuan engkim an soi chuak nge don ani ti po ka hailo da that mai lo chu ka tan kong dang a om ta lo ka udo vunga chu ka phuar hloma an nu laka po chuan ka du chu ka puitlin ta ani ti chuan an lu chu ka lak sak zui ta ngala rem han ruat le in nu chuin kan thok chuak ngei don ani ti po ka hresa veka nu chui a ol sam nan lam chip kholam chu man mo taka pan ngalin nu po ka thup lo lui ani kha lam chip kholu ma devin an lu chu ka vom bo ta a ti chuan lam chip khuate nen kan buai ngei anga chu buai na lo chuat chana chuan ama daya lam chip khol ama daya lam chip khua atanga lam kalte chong ming lianan alu alo lak sak wang ani tia chong ming liana laka mo phurna po tlange ise ti rilru kaputa ani atir kha chuan ka udo vunga te nu pa kha tha kher ka tumbik lo asin ati chuai raya hoipo chu a hoi chuak ngam talova akun tatlata khomi pui ho chu an lo thum hak mai lalpa chuan aban ron phar chuakin engwanga i khomi le sa mai ni lo i thian pa ngoi chu mo phur tir tum nge mo ini le ti in alo zot le kawa du sang chuan erna dik lova ka erwanga ni zoi deuh sap chuan a han ti a do vunga nu pui vole wang te chu an thin rim khop mai du sang a chu damin an chua lo topang chong ming lian a chuan thiana ka mangai te lul chenen ti in akal kian san ta daya an lal pa chuan van duaina tok te chung te kuta ka hlana che du sang lo ti sanin du sang a pa po chuan keipo in ka kut ka sile ti in afanule anu pui chu kain akal pui ta dai boxi du sang a chuan anu le pa afarnu te chu a han thlira anu le afarnu po chuan lainat na mit meng nen mit tui parol pur chung chuan theile theilovin an ron hoilet ve trok troka du sang a chu a in chir tak zet ani ma se in chir a sot to si lo achunga thleng tur chu a hre chiangang mai si a lalpa chu lo tong chuak le in sual chuan sual dang bok a ringa atop chu thi na ani
do vunga te nu pa kha that lo ni la chuan I thi na tur hi ipum pel nge yang ti in al ina chuan alut zui ta deya du sang chuan amit tui chu akhap per sok mai do vunga nu pui wale wang te chu ron tlan khom hal truk trukin an chil hlum zui ta a ole ti khan bung som le pali na chu kan lo zo le ta a ale peka bung som le panga na in kan chun zom le don nia pasal tha chong ming liana bung som le panga na ziak tu hk lalnun moya moite a chiar tu ma bia ka mar du sang chu a in chir tak zet ani ma se in chir a sot to si lo achunga thleng tur chu a hre chi ngang mai si a lalpa chu lo tong chuak le in sual chuan sual dang bok a ringa a top chu thi na ani do wonga te nu pa kha that lo ni la chuan I thi na tur hi ipum pel nge yang ti in alal ina chuan alut zui ta daya du sang chuan amit tui chu akhap per soka do wunga nu pui wale wang te chu ron tlan khom hal truk trukin an chil hlum zui ta a chong ming lian te pa fa po an thlo malama chuan an tul dun ngang mai pa mai ma ni se tha an nei dun boka chung korwal na zong chuan an tluk chuang hau lo hun le ni te chu aliam ve zela khampat khua po leido nei lo ti taka an ral amuang kher mai ma se chu an ral mun lai chu rem changa ladu an om don ani ti la chu an hreder si lo zolbu ka chuan khampat wal rual ho po tui takin an muhil suk suka chong ming liana muhil tui lai chu chiang faran chuan a har kok maya lawom anai ti chu ril non angai lo chiang kher mai a hoi kwal ngal ruak ruaka tlangwal dang ho chu an lo mu nar bor thung chuta veng mong lama tang chuan sa atla e tia auri chu a retareng a chong ming lian a chu tho ngalin abulamu a thian pa chu a ke a tlo deuh nokin sa atla thoro ati thoma chuan tlangwal dang ho po chu an ron tho sapa veng mong lama chuan an tlan thata veka chong ming lian a ril ru chu engemaw hian amol riau mai ma se satla chuan amol ru riau zoka te chuan a in ngai le thin vok nei tu te in an zu thlen chuan vok nei tu pa chuan kan vok ngu ri ka hriat khan ka tho ngala khutilama khuan a hnu thla ani ti in sapuin vok a hnu na lam chu ko muin chumi lama chuan an tlan liam le ta a thui tok fang an chui hnu chuan kho chung lama tang chuan silai kap ri thuai an hreta chu ve le khampat wal rol ho chu an ding chat maya khua chu an thlir thapa chuta chong ming lian a chuan kholama katlan le do ne ti le an kholam pana tlan le chu arwal ta ngala zampuya po chuan zui ve ngal zatin tlangwal dang ho po chuan an zui ve le ngala khampat khokot chua chuan khampat khorun tun khampat khokot chua chuan khampat khorun tum ho te chuan chet lak hun ngak ranin an mun an lo khuar to a khatia sa atla e tia au thom an riat khan khampat walrual ten thui tak an thlen an rin to hnuwa khua chu an lu chil ngal kha ani a in lo masabera tang chuan hal ngalin mi hring an mu masak apiang te chu an thal ngal top boka an lal kham lian apon chengrang choin lokap let ve sate ma se ani mi pakhat tan lek zong ne ngai na a hlol lo ani chong ming lianan khua a thlen le chuan mei khuzam nen mi hring na tuar te thom ri nen
nu nau thabara ram hnuai lama tlan cheta von la mu tur an bang lo kho chung chan ve don lai chu alo kang to a kho chung chu chan thei ani to lo ti hrengalin aril ruwa apa alo lang masabera tlangwal dang ho po chu lo thleng ve to in chong ming lian a chuan khampat wal rual huai sen le zam ngai lo te kan ni kha min run tu te kuta in pek ai chuan kan kho chan nan ani phot chuan ran ral rai mai jok tur a han ti fiak thaka khampat wal rual te kan tlom don lo tia au chungin kho chunga chuan an tlan lut ta huma silai puak ri ngal zotin silai puak ri are rual chuan in sat ri chok ri le patling na tuar tre thom te thitur chal chang ri te le nu nau thabara trap von ri te chuan kho chung chu alwa khat ta khampat khua te chu an ma ni ron run tu te kuta chuan tlom mai chu an tum lo chiang khop mai ram la tang rual te lek pon an riam nei ang te hum chuakin ral chu an lo bei ve na sangang maya arun tu te lam la in khampat khua chu ne ngei tumin tran an kho ve na sangang mai khua nu pon khampat khua te chu hum him adu nge ni ruwa chu aron sur tabuan buan maya khopui chu ridur durin kol a phezor zor boka ngam le ngam chan thazok ni tum chuan an in phek be ta mia mai ma ni khomi le sa kutin thak palpo an om ve nok bokang khampat kholalpa pon akol chem chuan an ma ni ron run tu te chu beilet ve in a khua chu ti maya ralaka chan atum hau lo khampat wal rual te u zam su tia au tuar chungin thisen te chu achik hian achik puat ani bera an ma ni ron run tu te po an hek hiau khop mai chutia an boi nuai lai chuan silai puak ri thuai ri chu aron om le a ral ho chu an tluta phak mai khampat wal rol ho chu an hoi hai ngang maya ma se tu khua te omoni chuan an ron pui nge ani ti chu an hrethiam ngal thuaya khampat khorun tu te pon khampat khua chuan tran pui tu an nei ani ti chu an hai hau lo ma se in pek chu an tum bau lo chu ai chuan ral dova ral ku tuara huaisen takati an thlanga atopa zong khampat khoron run tu te chu mi somvel chau an ding changta tikhan bung som panga na chu kan lo zota pasal tha chong ming liana bung som le paruk na ziak tu hk lalnun moya moite a chiar tu ma bia ka mar khampat khorun tu te pon khampat khua chuan tranpui tu an nei ani ti chu an hai hau lo ma se in pek chu an tum bau lo chu ai chuan raldova ral kutuara huaisen taka thi an thlanga atopa zong khampat khorun tu te chu mi som vel lek chau an ding changta chuta lalpa kham lian a chuan in pe mai don nge kan that mang vek don cheu a han ti chuan an ma ni ron run tu te chuan valen wal rual te kan sam ngai lo thi thlengin ti in an zinga pakhat chu aron awa an pom tlang ani ti riat tak chuan an lo rum hak hloma chu vele khampat khorun tu te chu in ring ran chuan an ding ta a chu ti ani le kan dim don hau lo cheu ania lalpa chuan a han ti chuan khampat wal rual te chuan bor hukin an ma ni lo pui tu te ro chu che chang lovin an ding tareng ri a reilo te a mi som lek chu an chimi fai ta vek mai khampat wal rual te chu loma wangin an au ta dur maya lalpa po chu a mela chuan alom ani ti chu alang reng mai lalpa chuan
ka khotlang wal tlom ngai le huai sen te u in tlom ngai na le huai sen na zara an khua chu ral laka ading changjok kan ni ta nu naw tam tak ram hnuai lama tlan chhia te zunga event to u khai ruala hian banala tum mel si lova in tam tak la akang che box si arem dan danin riana tur chu kan ngai tu don nia ati chuan tlangwal te chuan nu naw hlawat lan cheta te ngai ven tur chuan an tlan liam le nga la thim thama mei cherpo achit eng thei box si lo nen aw lo chungin tlangwal te chuan ram hnuai lam chu an pan zela chong ming lian a chuan apa chu azong masabera van nei thak takin apa chu a mu fu hlau mai ral ho khan an lo hliam ve nual chuni in apa chu a han boy som masazeta zatnu na chuan taya ke chumin ngai tu su nu naw thabar tlan cheta te kha zunga event to khai ti in afapa chu atir liam ve ta zoka khomi pui tlan cheta te chuan an khotlang walten an ron zong ti an hriat chuan an bi rukna ata chu an ron chuak tham hloma an tlangwal te chuan an ma ni ron run tu te chu an chimi vek to thu le khua let le to tur chuan an ti hloma an khua an lu le nu chuan an pasal te an fapa an fanu te ruang an han mu chuan an trap roi hloma an ma ni ron run tu te khan a mai pa tar le nau pangpo soilovin an that mia mai ani kha khampat khua chu lung sewan kaya trabri chuan alwa khat ne hle mai ram hnuai lama bibo ve man talo van nei wang liau liawa nungdama la omla bolo a thenin an fanu an fapa te an mu mai lo awang chuan an han aw lo boka naupang an nu te zonga trap tarong rongri la bo hek lo an lalpa kham lian a po chu lal tual zola chuan chukla in liam tuar tele a khomi le sa ral kuta boral ta te chu a han en kwal dana liam tuar te chu en kol zui wat ni ro se a han ti zui ngal zat boka liam tuar te chu zolbu ka chuan zon lun ngal zungin a then ero mani in an in sa seng ve boka an khomi le sa boral te ero mun khata da in ruala chu asur bok nen khomi pui te chu arem dan danin inding la om chuna chuan an in no khom ve boka in tina tang chuan trabri hriat tur omin tuma han in hnem thei chuang an om lo boral ta te zinga po khon bol upa pahni telve in pakhat zok chu zonu ni pa upa zo thana ani nge a abak zong chu lal ina kalkhom vekin ro an rel ngal ta chu ka valen khuate chu runlet ngei tur ana thei ang bera che tur ti chu an thutluk na ani mau maile kan run hun ber tum khan an lal butaka atlom ani a ma se aboral tak nu khan afapa kha lal chun zomin alal nu kum tampo aliam ma in chet aron tho tir ani ti chu achiang reng mai naktu ka heng ruang te hi seng hoi ni se ti chuan atuk lo om le tur chu kan tlangwal hian in buat sai nan mang se ti chuan ani thumni a tho chu ngal tur an ron che dan chi hian che tur an lal kham lian a chu thin rim ti hriat tak mai chuan ameng sen room to maya achala tanga thisen luang chuak po chu a hello om mia mai boka uparo chu la chuan lalpa rem ruat dan chu kei kapome valen khuaten kan in rin lo lai tak chang ranin min ron bei thut ani a anni khua po an in rin ma a run ngei turani eng po chu ni se lalpa ichala liam te kha in kolve wat zong angai ani kha a han ti chun zom ngal zat boka lalpa kham lian a chuan
valen kho ho chet ron lak dan mai chu an lalpa chu anung chung ngeya ron man tur ani alo tile dai thunga chu zan zet zong khothar an kaya tanga run an to na masak ber ani boka ahil hai thlakin alung chiat thlak tak zet ani lal kham lian chu leika puya chuang chuakin akhwa le tui chu a han thlir le ringot thin lusun trabri thom lo chu riat tur a om lo athin rim lutuk chu a han thole hak thina chuta lal kham lian chu har chuak thutin tu kho tui tlan nge ni min ron pui tu te kha a han ti chuak ta hlola uparo chu la po chuan ni don take kan boi phili a talangin tu man kan lo ngai sak chun zom lo ani mo awaza thlak te lul em alo ti ve boka lal tual zol lama chuan tlan thale ngal vekin an ma ni pui tu te mel reng chu an mu to lo uparo chul chongale jangpuya te nen khan wa zui wat te u thui an kal top lowang an lal kham lianan a han ti chuan uparo chula chu zolbuk lama om chongming lian ale jangpuya te ko tur chuan akal ta thuaya rei rial lova ron lang le ngalin an lalpa in thil om zia a hril nu chuan chonga te thian dun chu man mo tak chuan an khokot chu lampan chuan an tlan len ve ngal wata an khokot chu atanga lo fing khat po tling manglo an kal le nu chuan an ma a mi kal du chu an wa mu thei ta khampat khuwa ron pui tu te la lungmuang takin man mo lem lo tak chuan an kal bok bowa loading te u thian te u chongming lian a chuan a han ti lau lawa ma se ruwa sur bok nen chuan an mi zui te chuan an ma ni au tu thom reng an hre hau lo chonga le jangpui a po chuan phathua in kan lalpa in a mudu cheu ani ti in an ma ni an ron zui thu an han soi lang tel boka an zinga an pasal tha ber ni o malang chuan ni ang miang ilet le te ang lo ti in khampat kholam chu an pan le ta hloma chonga te thian dun chuan tu kholal tui tlan nge an ni ti te chu zotin lom thu te an hril mola an muthil lain veng mong lama tanga sa atla e ti au thom an hriat na lama an lo tlan vek thu te po an han soya an pasal tha ber chuan lo chang le in lal nu le pa te an fanu ron tlo tuma local ten nangma ni run tuma ron thok chuak te kha an lo mu ani ome kan kholama rang taka lo le tin kan lal lu ta hne na thu om zia ron soin an tong an hriat dana tangin valen khuwa an ni thu po an soi nge a kan lalpa in khuwa ron pui tur cheu in min ron tir ta ani valen khuwa te chu phubalak tuma ron thok chuak an ni po ring ngalin in khuwa an la ani chuan ale pek tur chu kan khuwa ani nge yang ti in kan ron thok chuak ta ani a han ti chuan chonga te thian dun chuan ti tak mewa lom thu hril mol chungin an lal lu ta hne na po an lom zia thu lo hril tur te chuan an han ti ve boka khuwa po an lut zui chu ani ta de re ruwa chu surbang to in chongming lian a chuan an in zo na thlen chuan apa ne na kha le chen an lo chen dun to na ral hovin an han haldar sak mai chu athin rim thar le hle mai lal tual zol an thlen phei chuan khomi pui te po chu lo pung khom le to in an chung te ruang chu an lo tra lai hloma lalpa le upa ho te po chu lal tual zola chuan an lo ding ve boka lalpa chuan an ma ni ron pui tu te amu chuan alo lom thiam hle mai chongming lian a chuan lam chip khuwa an ni thu te chu soin an local dan chanchin te chu a han soi ta zara
lal kham lian a chuan an ron pui awang chuan lom thu hril molin an lalpa hne na pon lom thu min lo hril sak ro u ti in rem chang a om ve le a lam chip khua a chuan keima ngei hi kala ron zin tur thu in lo hril don nia ti in atu khowar lama tu thuan barzo lama ho tur chuan a chel ta hloma atu lama po chuan lam chip khowal rol te chuan khampat kho ho chu atul tula puin an lal lu ta hne na chin chang lo han hril turin mi pathum an ho masa a abak zong chuan khampat khua te chu ruang seng hoya le na tul danga an puya an lal kham lian a chuan atlangwal te chu ko khomin katlangwal te u naktu ka in buat sai na hun in neyanga atuk le a valen khua kan panang ana thei ang bera che turani a hanti a tlangwal te chu an lo thum hak mai lam chip kho tlangwal tlom ngai le huai sen te zara min ron run tu te rul le na hun kan nei thei don ani an chunga po lom thu kan soi tak meu ani valen khua kan run na tura ero zong kan phu thau lo cheu a nun na in chan po om thei ani awangin ka khotlang wal te u in om masa per tangin hal ngal tur ti in an lalpa thu chuak po arum tra hle mai lam chip kho pasal tha ber chuan in boina kan lo tel ve ta sa atop po kan thlen puyang cheu lo ti ve thungin ma se lalpa kham lian a chuan nilove nun na in chan palpo om thei ani a in tlom ngai viau na in boina lian jok chuak thei alani boxi boina danga nulu cheu tha ka ti lo ani ati po chuan an pasal tha ber chuan kan lalpa du dan jok po ani nge yang in tlangwal te hnung chu kan zui ve jok ange ti in alo tang ve tang mai boxi a an han in hnial deuh lai na in lal kham lian a chuan ani le in ti tlat te chuan kan lom azual don ani chu ti in an thu soi chu apom sakta a khampat wal rual te chuan an ma ni ron run tu valen kho ho laka phubalak chu an chak sakhai na samai si ari khian an ri hul mai ani nu naw tar chak lo le mei che om nem chena kut thlak du te laka chuan ana thei ang bera che chu an tumru tlang hle mai an hun tiam ni po a thleng ta zatnu na chuan taya ipian na khuwa ipi le pu te om na khuwa run turin in thok chuak don ani a iril ru a hre om don ani ai chuan idu le ikal lo thei ania ti in chongming lian na hre thiam tak chuan a han ti a chongming lian na po soi mai tur hre lo chuan angoi wanga zatnu na vek chuan khalam kha chu i thu ani a ikal hre pon an hre thiam em ang che an ti zom le a chongming lian na chuan valen khua chung te ka nei lo khampat wal ka ni hi zatnu na fapa chongming lian na ka ni ati chuan engkim a hril ngal vek ani zatnu na chuan taya ipi le pu po an ladam ani chuan an upa ve to ngotang inu kha an fanei chun ani le ngala arup tak chuan an inchir ngotang ati chuan kapa nang le ichung te chau hi kalai chin om chun in ni to lal tual zol lama ka vakal ve ange ti in chongming lian a chuan akal san zui ta daya chongming lian a chuan apa thu soi chu a han ngai tu le ta api le pu chu an lo la dam angem nge an thi to zok ni ang lo la dam po ni se an tar to in an in redon der si lo anu kha an fanu nei chun ani chuan tu in nge en kolta ang ti te chu angai tu newa aru tak chuan api le pu chu alai nat rukhop mai ma se ama an du lo thin kha ani si a apa po an du lo kha ani boxi ma se
chu chen an dam to kher lowang ti te chu a han ngai tua thleng le ri thin lau tual zol po a thleng chu ani ve ta der mai an lal le upa ho chuan valen khuwa run tura thok chuak tur te hne na chuan trul le poimo ang te chu an han hril hreve a atuk jing ma taka thok chuak tur an ni awang chuan zan lama po chuan an mu ma ta hloma khampat wal rol le lam chip khotlang wal te chu valen khorun tur chuan an thok chuak ta mup mai le khampat wal rol te chu an thin na rim tlangin valen khuwa chu chimi vector an khotlang wal te pon nu naw le tar chak to lo mei che om nem jok te po an dim hau lo kha an chet rowa ang chia khan chet ve mai tur valen khuwa hi ading le to tur ani lo ti te chu an aw hla ani a chong ming lian a ero ngoi rengin akal ngau thunga aril ruwa om chu tun an riat pui si lo buaina le har sat na tok lova khokar konga zan ni ngot an ria nu chuan valen khoram walchin po an thleng don ta wal upa zalo ma chuan tlangwal te u heta hian ria buk isual mai ang umiang ti chuan naktuk lama kalzai kan rel le anga zana khuwa thleng thei turin zana po mei cher chit mai tur rala tang khan mei cher eng po mu se an tlangwal te rammua thok chuaka riak min ngai mayang a han ti chara tlangwal ho te chuan an wal upa thu soi chu an hre thiam lo khop mai ral ru turin kan thok chuak dona ti chuan phim khur lo takin kan ral be tur te khuwa kan pan angamo tlangwal pakhat chuan ati chuak nge a wal upa zalo ma chuan riat thiam lo chuan engma in zo hre tur ani lo reng ani ka soitak ang khan mei cher kan chi ang an khotlangwal rammu te emo minti ngei po karing ti chuan khodai kan thlen huna mei cher kan timit thung to anga an khokot chua kan thlen hun an khotlangwal te rammu ho ni om hrimin hladau kan cham anga khomi puite chuan an tlangwal te rammu ho a min ngai dona wangin kot chua lama an ron tlan khop truk anga chuti lai tak chuan keinin kan lo sai pop to mai dona lom ti pa chuan athu soi chu an ti to pa tlangwal ho te chu an ho ta dur mai ma se tu na ri chuan phim khurdeu kan ngai ania a han ti chun zom le zata khampat khowal rol te chu an sahal ani deuh to ber mai kan nu kan pa kan pi le pu kan u naw te nu naw le tar chak lo chunga po za ngai na an lan tir hleine an tura chu an seng don ani mai ti in an thin rim lutuk chu an in so to a an chem te le an hriam nei ang te chu uluk le zuala endikin an in peita et ot khop mai zan chu rei an titlang deuh nge ni an phun le sap thina an wal upa zalo ma chuan lo hre thiam vekin ama te chuan anui le ringot thin a thenin nula mel thadeu chu salatan hon an tum thu te soin then khat la in sal hruai ho angai lo tha chimi vector an lo ti thung bok si han in hnial le bap thin ma se atopa chuan an nui tlang le nge thina chong ming lian chu an buk sakna pia dewa chuan ama a thu in ngai tu na sa hle mai api le pu ama hring tu nu le pa te chu angai tu lo thei bik si lo ma ni thi sen zom pui tanana na chu chuti maya han thai bo thei ani bik si lo api le pu mel tal hria se chuan ka hum mai tur la ni ti te chu aril ru a omin ma se min du lo tu te an ni kha za ngai na lan tira humbik atul na ka hello ti in aril ru chu a in sual boi tak zet ani chuti lai chuan atnung lama tanga ko tu a han hriat chuan hoi ngalin athil mu chu
mit khap lek lo chuan a en ta chara chuti rual chuan akiang vela chuan rimtui tak hi aron khata chonga min va en du ve min ti zak don alom a han ti chuan chong ming lian a po chuan amit la son thuain a thian te ho lam chu a han hoi pheya an ni ho chu an lo mu hil bor maya chong ming lian a chuan mak ati kher mai a malok pon an ti sap kha ani si a thok le khata aruala an han mu hil vek mai chu a han ding tho ngal oya ka thian te so engtin nge an om an thi vek nge an mu hil chong ming lian a chuan a han ti chuak phonga lasinula nal tak vun ngau sir ser samsei nap le thatna in a bombi ke moti mai tura mit meng poriai mai he sen no nal tak mai chuan an mu hil ani so an zawai son ka mut hil tirani zing ani ma lo zong tui takin mu hil ro se nui sen chung chuan alo ti a chong ming lian a chuan chu nula chu en wangin lasi inimo a han ti deuh khola lasi nula mel tha I chu nui senin ni e ipa zatnu na wanglai pon ipa chu kalo pui to thina sin tu na pon iril ruboi zia le ha zia ria in lo chok jang khai tur che in ani kalo kalni a han ti tham le thuak ka chutia lasinula in a han soita ka chuan chong ming lian a chuan ama chu veng deuh hok le jang deuh vok chuan a in nge a karil ru po I hre theim ni chong ming lian a chuan mak ti tak chuan a han zot le a lasinula mel tha I chu nui arin kamal chunga hian ilu ngatin lo mu hil ta che iton manga inu nu le pa mel ka mu ti rang che abak zong chu I thin lunga thu om kha I pom le pom lo ani to mai ati le chuan chong ming lian a chuan nang hi animo kamang lama a o ka riat thin kha a han ti le rama lasinula mel tha I chuan nui sen chung chuan alu alo bu ngata ole tikhan bung som le paruk na chu kan lo zo le ta a ale peka bung som le pasari na in kan chun zom le don nia pasal tha chong ming liana bung som le pasari na ziak tu hk lo nun moya moi te a chiar tu ma bia ka mar karil ru po I hre thayem ni chong ming lian a chuan makti tak chuan lasinula chu a han zot le ria kamal chunga hian ilu lo ngatla lo mu hil ta che iton manga inu nu le pa mel ka mu ti rang che abak zong chu I thin lunga thu om kha I pom le pom lo ani to mai ati le chuan chong ming lian a chuan nang hi animo kamang lama o ka riat thin kha a han ti le rama lasinula mel tha I chu nui sen chung chuan alu alo bu ngata atuk ma taka chuan tlangwal ramua chuak te chu an tho le ta sanga zan lama lasinula pakhatin adoi mut ang chuan an lo lamu hloma an in en he ho hlom mai ni zan chu kawan mutui em ti sap hlomin nangpo buka imubik nange an in ti sap hloma mak ero chu an ti ang reng viau mai an tuk thuan bar tur la chu alo min sa diam le ngal mak ti tak chuan an in en he ho hlom a chong ming lian a chuan engkim revek ma se asoi du bik si lo tuk thuan chu puar tak chuan an bar tlang ta a an silai le an riam tho cho pui ang te chu an han en le thuak hloma thima thleng man tur chuan valen khua chu an panta valen khoram kalten an lo mu palang ti po chu lau thon om tak ani phim khur tak chuan an kal zela khua po athim felta tia chuan valen khokot chu po an thleng don ta ma se valen kholal pa chu a le der ni bi khek lo le atlang wal te chu tir chuak vek lovin
ral veng po alo da khiau maya valen khodai an thlen ma in an mei cherte chu timitin an lo ruam man sa ang khan valen kholama tang chuan tuklo aron ram kara chong ming lian chu tuklo ram ang chi chuan a han ram ve a valen kholama tang bok chuan tuklo aron ram le a chong ming lian chu nui deuh sakin an wal upabula chuan valen kholama tanga tuklo ram kha valen khotlang wal terem ruat dan ani takin ka han chon ani kha ati lai chuan tuklo chu ram le a chong ming lian a po chuan chon le ngalin an malama tang chuan mi hring ron tlan thom po chu a riat thei ta in ron hlo tling mo ti in ral veng dang te chu ko chunga tlan let le in lal hne na thu an lo wa thlen masadon ani kha an ron ti thlalar lara mi pahni chuan ron pan hnai zelin chong ming lian ate ho po chuan an pan hnai ve zela zan thim nen valen ko hola chuan an mel an mu chiang thei si lova an mi le sa ral do ron ho te ria ka an ngai mia mai bok si an in nai chil to viau ti a chuan pakhat jok chuan kan khotlang wal rammu te an ni chi em le an tong ri du der lo le ngal ti in pakhat jok chu a han bek bor rusa sa a chu vele chong ming lian a chu che chuak thutin an lampana tlan phei vuai in pakhat jok lu chu a han chok ngal mok maya eng kho soi set lovin abula tlang wal po chu a han sat le ngeng mai le a thian te chuan ron fin thuain rang taka an kho kot chua thlen ma angai an wal upa chuan ti in an tlan ta hlok hloma valen kho kot chua an han thlen chuan tuma an lo om lowa an silai chu lon unin valen khomi pui lal tual zola om ho chuan an tlangwal rammu te a riak ngain an tlangwal rammu te ho lo muak tur chuan ar ke ziak nen a thenin an zufang an choi pheilo lo boka valen khomi pui te ho chu an sa hok na samai an mani chimi vek turin an ron thok chuak ti la an hreder silo apui anoi chuan an khokot chua lama chuan an tlan phei dor hloma an khokot chua an thlen pheya an in nai chil viau ta tia chuan khampat wal rual te le lam chip khowal rual te chuan an chengrang chu choin valen khomi pui ho chu an han kap ta tak mayale a hnung lama loading te ero chu in sa seng manin ral aliane ti in an tre ta teng tung mai valen kholal pa le upa ho te chu lal in lama an tlangwal te rammu chu an lo muaka ma se chutia mi pui an han ral khel le taksia chuan an thut munata chu tho chok ngal vekin an lal chung ko te chu upa ho chuan mun him lama an in sa seng pui thuaya khampat wal rol le lam chip khowal rol te chu khwa chuan an tlan lut ta huma a thenin mei cher siamin in an lo hal thung chong ming lian a ero chuan ama ron be tu te laka chuan a riam alek du lova nu naw le tar chak lo te ngat phei chu a khoi du hau lo aril ru chuan api le pu te chu a zong dewa ma se an mel rebok si lo an ming tak ngial po a rebok si lova apu kha khonbol upa ani thin ti chu a riat zong ani si ma se akum matamin khonbol upa alani kher angem ti te chu aril ruwa a oma khonbol upa lo ni to lo po ni se dai kilkara an khosak chu a han ring lo ringot ta ma se chu po rin thu mai ani chong ming lian a chuan valen kholal in chu panin lal ina chuan tuma an lo om lova valen khomi pui te chu mani sahim nan ramlama tlan bo man tok la an om boka naupang nu te zonga trabri thom la riat tura om bok kar lova valen khwa inding chu akang ral ta veka a then an chiau vong mai
liam pui tuara nutling rum ri nau pang tap von ri te chuan valen khua te chu akhat ta chong ming lian a chuan valen kholal chung kwa bi bo ta te chu a han zong hal chu ka che to su i chet le chuan ilubur kha ake vekang tia tong ri lo chuan na lam chu chong ming lian a chuan a han hoi phei ngal thuaya valen kholal pa ni ngei tur chuan silain alotin tau mai tu kholal tuitlan ngai ni ti in valen kholal pa chuan chong ming lian lama a chengrang le kangwu chung chuan a han ti a chong ming lian a chuan chang tamai lo chuan alo en ngar thunga tu na hian ka khua hi chua san ngal ro u ka khotlang wal rammu mi hrat kho kheng te an lo thleng trep tong hun tha ka pek lai chau hian in sa seng rang ro u valen kholal chuan a han tivin deuh thaka chong ming lian a chu nui deuh sukin i khotlang wal rual te kha kan khua chimi vek turin i ron tir ani lom ni a han ti chuan valen kholal pa chu ameng zim deuh sata lal kham lian a khua le tuite in ni mo tim deuh dai chuan a han ti a khampat khowal rual te ngei kan ni e sa le ral ma a kan zam ngai lo i khua khu en te akang ral me kani chong ming lian a chuan a han ti a valen kholal pa chu a thin rim kher mai ti thei dang anei to box si lo thin rim tak chuan chong ming lian a chu amel khui ringot mai in va han nun rong ve a han ti le ngota chong ming lian a chuan a chang lo anui deuh sak ringota lal em chu kut ka thak lowang che ti in nung chonin valen kholal pa chu tlangwal te ne na biru ani lo ti chu ria in kalsan mai chu a han tunga a in herem che chuan chong ming lian a dara tak chuan ngen mu chuan a ron deng ta si mai chong ming lian a po chu anging deuh loi maya thin rim ti riat takin valen kholal pa chu apan ta cheu mai le asilai chu phi thlak sakin amit taka en chung chuan a han chuk mel deuh rana engma soilovin akalsan le tadai thung valen kholal pa chuan engtin ma tilova akalsan tadai mai po chu mak ati hle mai a en zui vong ringota chong ming lian a chuan valen kholal in a thlen le chuan midang ho po lo om to in lal in chu hal an lo tum me ka chong ming lian a chuan a khap du lem lo lal tual zol atang chuan in la kang hlua te chu a thlir kuala nau pang trap ri thom nen patling nutling mang ang treri nen api le pu te chu engtin nge a zon chua ta kang ti chu aril ru kap tu ber anita api le pu te chu engtin nge a zon chua ta kang ti chu aril ru kap tu ber anita api le pu han zon chiam po chu an kholei do te an ni bok nen a thian te laka chuan nuam ati don lo ti po chu a hereng bok si ma se api le pu chu ngen mu tuar pon an lo thi ve to reng thei ti te chu ngai tu in apian na khua ni lo po ni se a seilen na khua lungdam te a lai tual alen na in lung ruala alo khosak pui ho thin te le a mangai em tu an lal le apa zanu na te chu ngai tu le tin mangai tak le an lei do kho farin ngei po ni se mangai taka an lo tuam hlom to na te chu ngai tu le tin engti kong zong ma in an lei do khua api le pu te chu ngai ven thei ani lo ti a in hnemin chu ngei chu ani lasinula po in i thin lunga thu om kha pomang che ti a alo hril chu ni khampat wal rual te le lam chip khowal rual te chu hlotling in ti tak chuan an hota a rallak sum te honin sal ero chu anun ron thlak ma e ti in an hon du talova valen kho ho chuan laldang an belte ni lo chuan ngai ole tur chuan kum tam fe aliam nge anga yang an ma ni ron run tu te khua po an hlat viau to ang ti chuan
valen kholadam om chun chun te chuan an khua chu an pan khoma an lal in po zuwa lovin an hal ral vek ti an hriat phei chuan an thin arim hlom hle mai ma se engma ti theidang an nei to si lo an lalpa le upa hote ron in larin an lalpa chuan a khua chu a han en kwal thin amit tui a khap per sok mai a khua chu bultan thata han din pui chi le zia zang ani talo a khua chu bultan thata han din pui chi le zia zang ani talo khampat wal rol te pon an khua chu tluang takin an thleng le ta an lalpa kham lian a chuan an ral lak sum te chu lam chip khotlang wal te chu a za ve a in sempuin lom thu a hril mol boka ti chuan lam chip khotlang wal ho te chuan an kholam an panta a khampat kho ho chuan an ma ni ron run tu te hne ma se ma bak an langa khop mai a tu te mai po chu han that che fal le han tron fum bik chu om lovin an tho thei to ka theu chuan tangkai an tum veka ama saberin in sak chu an na ma sabera da hlomin an lalpa kham lian a po chuan zatnu na chu aupa ta na adu thu chu soi le in upa pahni ngotin an nun na an hlo ve taxi a chuan zatnu na po chuan an hial trang du tabik lem lova an lalpa kham lian a po chuan rem han ruatin mi chia le chan haite mei thai te chu veng ton tir le veng mong lama an in sak bik rem ti to lovin arwal khai thei ang ber chuan ro arela khomi pui ho pon an lalpa rem ruat dan chu tha ti in an pom tlang hle mai hun le ni te chu aliam ve zela nula le tlangwal te nga fak fawang ol len hun po an chuang kai le ta chong ming lian ale zampu ye po ram an riak ani lo chuan an zan lam na ber chu zonu ni te ina len chu ani bera chong ming lian ale zonu ni po in mangai na kong chu thlani lai an zo dun ve ta zampu ye le nei pui po an thian te chong ming lian ale zonu ni te chuan an me bel chot hi ani bera atira chuan zampu ye le nei pui chu in hoidun lo viau ma se an thian te pahni in hun rem chang an siam sak zi baka an dem fo wang te chuan thinlung in po takin run hmuna lendun ma zong rin om takin o an ti dun ve tange nge a an pali chuan in kom khomin an pali a an in kom ho to chuan tu dang reng hi an ngai bik hau lo bu seng huna in lom ton te chu rel za in chuan lam fara te siamin ram lama an in zui chuak ho le nge thina ma se thiang hlim taka in kom hovin an du thu sam te chu an han soi khom liai thina an hlim thin khop mai an ni thian za ho pali chang an ni lo khampat khua te chuan an nga hlel le an lo lung kham ber thin fawang ol len an chuang kai le ta po chu nu le pa tar le no pang chen chuan nuam an ti in an hun ol chu an chen tak meu hlom ani tlangwal then khat te chu ramlama tei chuak rengin chutia ramlama chuak reng tanana na chuan chet fu chang po an nei ve thin tho mai mitin mai chuan fawang ol len chu nuam an ti tlang ani ma se chutia lim le loma hun an man lai le thin thi dia ya zanmu an chin lai chuan valen kholalpa in apate lalna khuwa bung mun lama chuan khampat khorun tumin ro an rel map tila an hreder silo eng huna nge eng tika nge ti chu an rel lai laya khampat khuala chuan an ma ni ron run tumin asiruk la ron tho chua tumin bung mun lam chuan ro an rel tila an hreder bok silo khampat wal rual te le lam chip kho wal rual te chu hlotling in ti tak chuan an hota a ralak sum te honin sal ero chu anun ron thak ma e ti in an hon du talova valen kho ho chuan laldang an bel te ni lo chuan
ngai ole tur chuan kum tam fe aliam nge anga yang an ma ni ron run tu te khua po an hlat viau to ang ti chuan valen kholadam om chun chun te chuan an khua chu an pan khoma an lal in po zuwa lovin an hal ral vek ti an hriat phei chuan an thin arim hlom hle mai ma se engma ti theidang an nei to si lo an lalpa le upa hote ron in larin an lalpa chuan a khua chu a han en kwal thin amit tui a khap per sok mai a khua chu bultran thata handin pui chi le zia zang ani talo valen khua chu mithi khua tia soitur ang mai anita ruanga let rem ruma kho chunga te chuan thisen hlir hi akhat ani an lalpa chu a han room haka ka khomi pui te u ka pa te lalna khua belin ka kaldo ne min zui du chu ka hnar lawang cheu a han ti sapa a khomi pui te tan po du thlan tur dang a om chuang si lo a zan chuan an hak lai ang nen chuan an lalpa pate lalna khua bung mun an khua tanga zanli zet ria ka kal ngai chu an panta a engma han khom tur le rit phur luk ngai aum lo boka an kal sot ang reng phiana an lalpa ero chu a in sa seng na lama khan a chem pui le asilai kha aken chu awangin ram hnuai pil ril taka pon kalse sapui le hlawm dang laka pon an lalpa riam chau chu in nga na an nei chun chu ani maya an kal chungin engpo tok thei an lani tlat si ma se an lalpa chuan a khomi pui te chu tong thlamuanin apate lalna khua an thlen huna phuba laksak ngei atum thu chu a soi chara zan khat chu lal kham lian a chuan au pa te ho bula chuan ka khua le tuite po kan tlangwal huai sen le tlomngai te zara muang lein kan om thei ani lam chip kho ho nen kan inkar alo nge le zual thei nan engemo i han ruwa manang umyang apui anoi chena kan telve theina turin a han ti chara uparo chu la chuan lalpa irem han ruat dan chu thadon hle in ka remai a olen lai ngang ani boka kan tlangwal te tan po biang nowi zon hun rem chang tak ani boka nga alo ti ve su a ole tikhan bungsom le pasari na chu kan lo zo le ta a ale peka bungsom le pariat na in kan chun zom le don nia pasal tha chong ming liana bungsom le pariat na ziak tu hk lalnun moya moite a chiar tu ma bia kapar zan khat chu lal kham liana chuan au pa te ho bula chuan ka khua le tuite po kan tlangwal huai sen le tlom ngai te zara muang leya om thei kan ni a lam chip kho ho nen kan inkar alo nge ele zual thei nan engemo i han ruam hanang umyang apui anoi chena kan telve thei na turin a han ti chara uparo chu la chuan lalpa irem han ruat dan chu thadon hle in ka remai a olen lai ngang ani boka kan tlangwal te tan pon biang nowi zon na hun rem chang tak ani boka nga alo ti ve su a upazat nu na po chuan ngai dan thatak ani chu in fiam na lamte nei puila a thalowang mo alo ti ve bawa an lal kham lian a chuan engpo ni se naktip lama lam chip kholama palai in tir masa ila lam chip kholam tenen ro rel tlang turin tia arot na chu pom tlang le in lam chip lal le upa te ne na soi ho zui tur chuan thu an ti tlutari a upa ho chuan in fiam na an nei dan tura chuan englam nge an rotang ti te chu an han soi khom le a lam chip kholam tel lo chuan engma thutlu na siam thei ani lo awangin an lal chuan
nakti pa chuan apui anoi huap zo thei tur in fiam na lam ni se tha in ti tlan ang kha ke chuan kapom vekang lom man te po mi pui ho phurnan buat sai ila a that karinge a han tile chara upa ho po chu an lo phur tlang ngang mai atuk lama lam chip kholam pan tur chuan upa zatnu na le upa ro chula chong ming lian ate thian dun te chu an ti ta a lam chip kholam ho thungai chang masazet ila ti chuan khotlanga kan puang zar don nia ti in an ro rel chu ti topin ti khochang dang chuan an pakai ta a chong ming lian a po tlang nel takin zo nu ni te ina chuan aleng lut ve ngam to a zo nu ni hian naw mi pa a pheng phuang deuh mai hi nein in leng om thep thup lai te hian a u le u chong a hi in ngai zong chiang man zana in soipo kha ka revek te a han ti chuak le phong thina an hlim pui dar thei thin khop mai zo nu ni zak chu sen le up thinin zo nu ni nu pon lo khap ve thin ma se zo nu ni naw la chuan ania lom ka mangai chete an in ti in nei an tum te alati tak ang deuh thina an nui tlang le dar thin khotlang chuan an in ngai zong ani ti revek to ma se midang te mit ti kham zong ero chuan an khosadu bik lo zo nu ni te ina tlangwal dang chuang kai ve thin te tan in tlarun om tur ang zong in an om du ngai hau lo thung zo nu ni nu chuan aruk tak chuan a fapa in a u te pahnih thu soi a lo hriat ruk a soi te chu chong ming lian a chuan a fanu chu nei du tak se a tiril ru thin khop mai atu ka chuan zatnu na chuan an lalpa in lam chip lama kal tura atir thu tele an ro rel thu te chu a han hrila chong ming lian a po chu a lo phur khop mai tu thuan bar zo lama ko chua in nga kan tia i thian pa chu lo va thot lok ta che apa in an ti chuan chong ming lian a po chu phur tak chuan a chuak zui nga la zampui te in a thlen phei chuan zampui chu a han hril ngal vata zampui po chu a lo phur khop mai chong ming lian a chu reipo om lovin ko chua in nga khom tur chuan akal san le ta a ti chuan upa zatnu na upa ro chula chong ming lian ale zampui te chuan lam chip khua chu an pan ta ani upa ro chula chu an zinga upa berni in tarlam apan ve to bok nen khokar konga chuan zanria chu an titlu a chong ming lian a chuan a thian pa zampui chu chome ilovel zong tura ti in ani ero chuan zan lama mei pui che na tur le eirong bol na tur thing tua tur a foma zatnu na chuan buk sak na tur chang el na alo khom ve thung chong ming lian a chu an ria buk sual na lama chuan let le to in mau bur chuan tui a han choi le ngal zunga silai puak ridur chu an hreta chong ming lian a chuan a thian pa chu ron hlo tling ho ngei se adu wanga tir chuak kha ani a thian pa chuan engsa emoni ber chu aka fu ngei ani ringin anui deuh vara uparo chu la chuan zampui hi tlangwal fel tak zong ani azuan azangin atlom ngai thei em mai boxi a fanu te tan pon a ye om lo khop mai a han ti chara upa zatnu na po chuan tlangwal fel tak ania sin zampui te ang pasala nei chuan atifu khopang le ti in alo tui ni ve a zampui po chu aron lang ve ta a aron nui sa nga zampui chuan tumbu khai leng le varit hi aron khai ho a an lo lom thiam khop mai zampui po a hlim ti riat tak chuan a khisang renga varit le tumbu khai leng chu tlai chome atan chuan an han siam ngal zunga
zan ria chu tumbu khai leng le varit sa nen chuan puar le tlai tak chuan an ei tlang ta a mutnan alahma dewa wang chuan ti ti kho chang dang te soin mei pui chu an che bel sau sawa an khua le lam chip khua te in tlo ton tur chung chang te chu soika in eng in fiam na chi nge an vor chuang ti te chu an soi ho lai laya a hun thlen hun tur ero chu an se protui na samai zante areita ka chuan mudzai an rel ta a karlova chuan an kal chau tlang bok aniang chong ming liana ti lo chu an muhil ta veka chong ming liana ero chu zan lai thleng mengin mei pui chu che en bel hluain mudzai arel veta a ma se reipo amuhil man kher lovang eng thom emoni a riat awang chuan a har hle a asilai chu ban mai thei tura in ring ran chuan an buk pon lam chu an en kuala a mu phak china chuan engma phei chu a mulo thingtang rabrirak thom chu rezui le in chongming lian a chu cheson retin asilai chu chu fatin thongal mai thei tur chuan a in ring taran mai an mei pui che po chu alo la al that dana chuan amu hil rei man lo ti chu a chiang hle mai mei pui en phak chin si lawa chuan ramsa nge huai nge ti po hriat lo chu amu phato a ma se amu chian thei lo awang chuan han ka ngot chi ani angem ti te chu a han ngai tu a eng po ni se an buk lam ron pana ron suwa samtum ani chuan loka pop mai chu aril ruk ta zoka rei ngial chongming lian a chuan angai chang renga meipuin a en phak chin si lawa chuan athil mu chu a thu ni in a ria a huai chu ni se an ron tho chua ringin mi hring chu ani lo ti a chiang ngang mai bok si sapui ani ngei chu aringa ma se a mu chiang thei si lo chu po rin thu mai ani chu ti lai chuan apa chu ron thovin taya i mu chiang thei me lo mi aron ti sa a chongming lian a po chuan o mu chiang thei mai lova ti a lo changin rei tok fang an thlek dun nu chuan an mei pui che po chu al amit ta tela chutia an mei pui che al niam ta ka chuan thom po chu aron nai sot hle a zatnu na chuan taya sapui ni in ka ria mei pui so han vur bel la mei pui al hlua hlavin sapui so atol nung le mayang ti in chongming lian a po chuan mei pui chu a han vur bel le sau sawa mei pui po al le tak hlua awang chuan apa soi angei chuan an thom hriat po chu a hla le ta tiela zatnu na chuan a har po a mei pui alamit lo ti a hriat khan a fapa chu rei tak amenga ni ti hrethiam ngalin taya vamuhil ve to khai kalo men chok ang che ati chuan chongping lian a chuan nilove kapa vamuhil le ro kalo meng zok ange ti in alo niala ilamuhil lo ti ka hria ania vamuhil ve phot te apa chuan alo ti tang mai si a chuti lai chuan zampui po chu an thoma chuan ron meng suarin an mei pui che chu mupa khek lo le an buk kiang vel chu alo eng pup bok nen kola eng ta emo ati man hial ani khai o thoka hai ani mo awahan zia lo ve chonga min kai tho ve tur che alom ti in a tho ngal thara zampui tong thoma uparo chu la po chu lo har ve in ani phei chu a tho a deuh le ngal taya ni zan lama zolbu ka iriak na nge tho phang tak chuan aron ti chuaka uparo chu la chu a han hoi kwal chuan a har chiang tangak mai anui deuh tat tata upazat nu na chuan nui deuh tha chung chuan khua po ala var lo
zan lai apel or chau mai thei ani mule ro u lo ti in an pahni la an har lak lo to si mei pui bula chuan an va thu nai ve a upazat nu na chuan sapui ni ngei tur thom an hriat awanga har an ni thu te chu soin thom lo chuana lam chu a han ko mu a chu tiang thil te ani tak nuai awang chuan tuma chuan mudzai rel lovin mei pui chu vurbel zelin an thu thap hloma nai te a thing te chu fom belin sapui po chuan be mia angai talo nge ni a in sa seng ta zo ka kola eng tran det tia chuan an mut a chuak tlang tangang aniang an om mun thewa chuan an mu hil ta bora ni po atlang sang ang reng ta viau tia chuan an tho har vele ta a nimin tlai lama an cho chum sa le an cho me siam sa te chu an han bar honga ti chuan lam chip kholam pan tur chuan kalzai an rel le ta a choma lam chuan lam chip khuwa po an lut ve ta lam chip khomi pui ho chuan an lo en deuh rek hloma an ni ero chuan lal in lam chu ding takin an pan ngar thung lal in an thlen chuan lu te chu an han dil masate te a lal nu le lal pa lam chip kho khon bol upa te chu lo omin khampat u naw te lam an ni reng mai ka ti che hei le zatnu na poi hai a om chu ani em lo mo lo lut to khai ti in lal nu po chuan arem lai a khan lo thu ve to ti in a lo be bor boka upa zatnu na chuan poi hai te zong om la love adam te chu in lo dam tha amo lalpa a han tinem duaya kan damalom kumtam aliam nuwa kan in mule ania lalnu kazufang kha han lato ilo khon ho te ang ti in lam chip kholal lallu ta chu anui haka lalnu po chu zufang chu chopin zatnu na te ho chuan tlem theu chu an tem saka lallu ta chuan in local chan chu han soi ta che an ti chuan upa zatnu na chuan lalpa kan lalpa thuron kenga local kan ni a tun ol len chawa hian kan kho pahni te chu kan in po le zual theinan in to khom run pui nei ila chumi den chen chuan in fiam na chi rang in ti siak na thiang hlim in yang ti in loman lam te po siam a tha om mange ti in thu kan ron keng ani a han ti chara lallu ta chuan rem ruat na thatak ani chu mole englamin nge kan han in ti siak anga ti in a han zot le ta uparo chu la jok chuan khalam kha chu yu pa ho te ne na sei ho atan kan lalpa in ati a hun le ni turte loman lam te po sei ho turatan ada a nau pang le tar thlenga tel theina tur kha kan du dan chu ani deuh mai alo ti ve chuara lallu ta chuan alu bukngut tin han ha dam veng vong ula tlang au pa kau pa te kau kim takin ka han kau tir anga kan ngai tu tlang don nia lalnu nang tlang au pa zu hil mai ta che ati chuan lalnu chu akal taknga la rei rial lovin lam chip kho pa ho chu lal ina chuan an ron thleng ngal traka thut mun te an han rem nu chuan lallu ta chuan khampat palai te local chan te chu a han soya upa ho po chu an lo phur tlang ngang mai ro chu an han rel tran ngal mapa apui anoya telvek theina tur te chu ngai tu in amuna tan chuan an kho in ri na lai mun chu ruatin in fiam na tur te chu ngai tu tlangin loman tur te po an han ngai tu tlang ngala an kho pahni in tlo na tur le in fiam na thiang hlim an nei tur chu lallu ta po anui tho reng mai lam chip kho pa ho chuan
kan lalte pahnih po an bang bik tur ani lo silai in ka siak ve reng ro se ti in lalu ta chu anui huwa chu ti ve tur em ni keizong ka kum au pato e mai alo ti a upazat nu na po chuan in tel ve ang chu le afam kim le zual don ti na ani maya nui tha chung chuan alo ti ve boka ole tikhan bung som le pariat na chu kan lo zo le ta a ale peka bung som le pakwana in kan chun zom le don nia pasal tha chong ming liana bung som le pakwana ziak tu hk lalnun moya moite a chiar tu ma bia kamar lam chip kho pa ho chuan kan lalte pahnih po an bang bik tur ani lo silai in ka siak ve reng ro se ti in lalu ta chu anui huwa chu ti ve turem ni keizong ka kum au pato e mai alo ti a upazat nu na po chuan in tel ve ang chu le afam kim le zual don ti na ani maya nui tha chung chuan alo ti ve boka ni chung in buat sai na nei turin thu an ti tluta a chumi zan chuan lam chip khuwa riakin atuk ma taka an kholam pan chuan an hole ta a an holam ero chuan tluang taka kalin leng len ar khuan hun bor vela an khuwa po chu an thleng vele ta der mai chong ming lian ale zampui chu chong ming lian ate ina chuan a ma loka in ti siak na an nei tur chu soi dunin an phur dun khop maya uparo chu la le upazat nu na ero lal in lam an pan nga la an ro rel te an hril hriat ve nu chuan tlang au pa chu an tlang au tir nga la lam sip khuat nen in ti hlim na run pui an nei tur thu bak chu khua chuan soi tur dang aleng talo nau pang le tar chena an tel ve thei tur te hlei chu ti tam tu ani lal kham lian a chu nui huwa in lam chip kholal nen chuan silai kan in ka siak ve do na mo ro rel dan po in thiam khop alom nui huwa chung chuan a han ti a lal kham lian a vek chuan engtin nge loman lam chu in ti ta ka a han ti chun zom le a upazat nu na chuan mei chenau pang in koi ba a kha chuan panga ve thlan chu an ni anga pakhat na jok chuan ami mal thevin koi akom nen pakhat zelin an dongang mi panau pang lamin thingthu anin da hlat siak anga panga ve thlan chu an ni anga lomanatan sairokher an dong thewang chu tiang zelin meiche ho tan pon in ti siak na nei ni se ti in meiche ho tan chuan mi tuamin dar khuang in wok fu siak kan ti anga khoni ai o in mi pathum ve ni se dar khuang wo fu pakhat ai tam an om le dar bu mi tuamin an in wok fu siak le thung anga lomanatan thina ni se ati a ti in an infiam na tur an ruam man dan ang te chu an soi zara atopa kan lalpa te pahni in infiam na kharnan silai in ka siak anga achak lo zok rem nan sial puitling choi tir ani ang ma se chu sial chu lalten in pumbil thiang don lo thung in pahnia achak zok in akhwa te chu sial puitling nge chuan ruai buat sai tur ani ang ti in athu soi chu atlipa lalpa chuan nui huwa chungin akhai o chu ti zong ka chak nge yangai don ani chu in rem ruat lan dan chu a tha ka ti khop mai avai bel han pakhu hlat pa chuan a han ti a an lal nu po chuan kan upa te nge ro rel in thiam hle mai ka ti in mei chia te min ban bik tir lova mei che in elve theina tur in han ruwa man dan te chu in ti tha hle mai lo ti ve in an fanu chuan nu in koi ba na chuan ka tel ve thei angem ti in anu chu alo zot thuaya ahun te lo thleng phot se
ti in anu chuan alo chang nem diaya atu ka chuan zan masalama an tlang au pa lo puan to angin ma taka khampat khotang walte chuan an infiam na mun tura an lo ruat to lam chip khua ne na an in rina lai chu pan nga lin lam chip khua te po chu an lo thleng fel ve deuh chi boka infiam na run pui an nei na tur mun chu sam fai masa in an in rina lai mual hi mual zau le rem chang tak ani a chet han tho nan vel chuan du thu sam ani khot ni tlangwal te chuan a thok muang jok le tuan fum jok ni lavin ha po sei lovin nim te chu an han sat eng zuai zuaya thing lian vak lo ho te chu a thenin an lo kit ve chat chat boka then khat la in an lalte omna tur bik a chung di in bang nei ran to chuang lovin ma ni to ka an boi tlang hle ani e chuta wal upa zalo ma chuan lam chip khowal upa ne na chuan tarle nu naute omna turin buk isak sak ve mai ang umiang ti a beronin tarle naw noi zol ho omna tur po chu bang nei lovin a chung di chuan an buat sai sak ve le nu no a chulai muna chuan an chofun theu chu barhlomin cho an bar zo lam chuan an hna lama bak zong chu tho chun zom le ngalin chopma lama chuan an hnatlang pui chu an zo theita a an hun tiam hun thlen ma a dam le hrisel taka lo omzel tura in cha molin an in vai liam ta hloma khampat wal rual te chu an ho pa in koi kung thadeu ami koi kom nga lai chu langalin sai ro kher siam na tur po chu an han langal boka khampat khua le lam chip khua te chu an thei ang tok chuan an in buat sai ve ve a ti chuan le an hun tiam ni chu a thleng ta atu kholam ve ve te po chu tlang au pa in alo puan lok sa to angin chu mi tuk chuan chung kotin chuan cho ma taka an ei hloma chung tinin ma ni tlai khop zan cho le cho me fun thevin khoni in tlo ton na ni pa forma an in fiam na mun tur chu an pan ta hloma tar chak lo zual te po ru chuak vekin tlangwal te chuan an zon na tur hlang an lo buat sai sa a chuan zonin nu nau noi zual deuh te ho po chu kalkonga chuan an chom dol zel boka khampat kho ho chuan an tiam na mun chu thleng ma sa zokin tuibur huam da om vela chuan lam chip kholam po an thom an hre phata reilo te a an ni khua po chu thleng ve thuain ari khian an ri hul to mai an lalte ve chu an omna turbi ka an ruah man saka chuan thu in au pa jok le apa rual jok chu lal kham lian a chuan adu zong te soitur chuan a han ti a lallu ta po chu ding chuakin aban chu a han phar chuak da a mi pui ho po chu an re ngal du mai lal kham lian a po chu akianga alo ding chuak ve a lallu ta chuan khaile hei in riat theu angin kan khoni in tlo ton na le in fiam na thiang hlim le in fiam na run pui nei turin kan lo tiam to angin kan kal khom ta ani a nuam le zang khai takin hun imang howang u achak lo jok po ni ila tu man lang na ta in huat nan le in chir the nana in man zui lo tur chak jok ni awanga chapo ar ai chuan chak lo jok ni thiam takte hian mi te thin lung a khoi jok thin naupang in fiam na a telve tur te pon chu khrareng ula ka du ani chak lo jok ni pon thin rim mi lo tur ani ang ka soi thui don riau mai khampat kholal pa hi adu zong soi ve turin ka han so mange ti in lal kham lian a chu a han en deuh kala lal kham lian a po chuan adu zong thukam ni khat vel chu soi ve in an lalte ve chu an kho ai o chuan an in chi baya mi pui te chu kut bengin an au hlua
lal kham lian a chuan aban ron phar chuakin an khowal upa zalo male lam chip khowal upa tua thanga te chu infiam na kai hruai tur chuan a han ti ta a wal upa zalo male wal upa tua thanga chu an han in bekbor rusa sa a chuta wal upa tua thanga jok chuan khaile infiam na rum pui chu i han nei don ang umiang ahma saber atan enge kan ti ang naupang lam kha enge kan han ti masak berang ti in naupang ho cho phurna chuan a han trong chuak zeta mei che naupang lam chuan in koi ba an lo ti rual dua la mi pa naupang lam po chuan thing thu in da hlat siak an lo ti ve lai boka an thom a thangal ham ham hle mai walupa zalo ma chuan ti hian itiang u mei che naupang in koi ba tur te kha lo in thlang chuak ula panga ve turin chu tiang bok chuan mi pa naupang thing thu in da hlat siak tur te po panga lo in thlang chuak ngal bok ula mei che naupang in koi ba chungin mi pa naupang in thing thu in lo va in da hlat siak ang ati a ti chuan mei che naupang in koi ba na tel tur tele mi pa naupang thing thu in da hlat siak tur te chu lo pen chuak hlomin thing thu in da hlat siak chhun lama kan nei na chan po hi kan in fiam na ram hnuaya kan nei don wangin phim khur thu hla a chhun lama ti kan ni a ole ti khan lam chip lamte ding lama in kalanga khampat lamte veilama wal upa tua thanga chuan a han ti a mi pa naupang ho chu an in ring pen pon to khop mai wal upa zalo ma chuan khaile kalra ule a han ti chuan mi pa naupang te chu thing thu in da hlat siak tur chuan an kal tanga la khomi pui ho po chuan an lo au phur thiam ngang mai an kal liep ta mo ti a chuan lam chip khotlang wal pakhat le khampat khotlang wal pakhat chuan khampat naupang jok te chu silai nen an mu phak lo tura zuin chutiang bokin khampat khotlang wal pakhat le lam chip khotlang wal pakhat chuan lam chip khomi pa naupang te chu silai nen an zui ve boka sapui le sarang ton fu pal a om thei ti ria in an zui ruk tir ani tin tu zok in nge thing thu chu da hla zok ti an hriat chian ngal thei nan an ti bok a ti chuan mei che naupang lampo chuan in koi ba chu an tran ve thei ta lal kham liana fanu chu in koi ba na chuan atel ve chak viau na in apa in midang kian ro boite kian tu zok ni hi mal som na ani nga ye ati awang chuan atel ve talo ani a mei che naupang in koi ba mai e ti lo chuan mi pui ho chu an lo tang ve theu nge an au phur thiamin an thom po a tha ham hle mai lain ne tok zelin voi thum bullet ma sa zok chu chakapuan an ni dona mei che naupang ho po chu chak zok ni a koi don zok nge chu tumin an tang ru ve hle mai atopa chuan khampat lam chu che chedeu zokin lam chip khom hei che naupang te chuan bu an let ma sata zoka atu kho ve te chuan an kho naupang te chu an lo zil lok na sabok nen achak zok pon achak lo zok te hre om ti tur khopa om du lovin achak lo zok te chu an han chi bai liama naupanga thu kho changin in koi ba in wathiam em an in ti lai hloma wal upa zalo ma chuan ole lo ruat lok sa to angin naktuk lama kan in fiam na chun zom tur alani awangin loman po naktuk lama semvek aniang tuna chuan in hrui po kan ti ve thunganga tlangwal som ve kha lo in thlang chuak ula tuna lomman tur ero hi chu in hrui po a achak zok chuan lal no puin zu in khondon ani a han ti chuan tlangwal ho chu an phur na samai
lal no puya zu khom ni te chu an ni tan chuan chaw moi na no pui nen adang lam chuang hau si lo tel chu an han in chu deuh lai hloma ma se an kho khon bol upa te thlan chu chu dik ber do na hria in an upa te chuan an kho ai o tura an rin ber te chu an thlang chuaka ti chuan ram hrui feitok tak tur chu a mor ton tona von ve in an in ring pen pon ta tia chuan khaile wal upa tua thanga chuan a han ti tuar maya chuta lam chip khotlang wal som le khampat khotlang wal som te chu chak jok ngei ni tum chuan an in pot ta tria mai alo en tu mi pui thom la atra a in pot tu te la an tang lu tuk chu an orol an chua hiala khampat kholam chuan lam chip kho ho chu an lama pot nai hret zelin alai taka in rin alai chu an pel ta duai mai le a tho khatna chuan khampat khua chu an chak ta phota ti chuan a tho ni na an tran le don ta tran mun te chu in thlakin an in ring le ta hlom kher mai a tho ni na turin khaile wal upa zalo ma chuan a han ti le a tlangwal chu thei pato patangin an in pot le ta ngiat mai le a tho ni na chuan lam chip kholam chu an chak ve thunga reilo te choltirin tuite chu an han dot khal hloma ti chuan a tho thum na tur le a to ber na tur atan chuan an in ring le ta tham hloma wal upa tua thanga chuan ole a tho thum na tur anita tuna chak jok hi chakapuan in ni to do na chu wang chuan tang na sa ang cheu khaile in ring ru o an ti le chuan chak jok ngei ni tum ve chuan an in pot le ta tak mai chu achang le an han in paltu le rem rum thin an in hui po na lai vel chu a khu chum theya khomi pui te ho la chuan thin phu de pin an lo en ve hloma an tlang lu tuk chu trong po an trong ri to lo rei ngial in ne tok taka an in po trang nu chuan lallu ta chu ding hluain lam chip wal rual te tang ro le lal no pui dom tur nge in o tia atlang wal te lo aw phurin lal kham lian a po chuan ka khowal rual te u ka no pui dom tur te in ni kha in tha kha thla hau suang cheu aron ti ve lau boka chu vele khomi pui te chuan an tlang wal te chu lo aw phur le in hrui po ho po chuan tran an han kho le ta tak mai chu an tang lu tuk chu an voi tuar thei an tang voi chu an ma ni zok ma chu nui zale si in lam chip khuaten tha an thla dul lai tak chuan khampat ho chuan an han pot tarok maya atopa chuan khampat khotlang wal ho te chu an chak ta zoka an han in chibai le diet hloma chuti lai chuan mi panau pang thing thu in da hlat siak te po kha lo let le to in lam chip khomi panau pang ho chu a thleng ma sa ni in a hnu de fe a khampat mi panau pang ho po chu an ron lang zui ve nga la an hnung deuh dor a chuan an ma ni en zui tu te po chu an ron thleng chop chil ve nga la wal upa te pahnih chuan an bek bor rusa sa a wal upa tua thanga chuan mi panau pang ho in ti siak na po a chak jok a chiang ta lam chip lama mi ten changte lui thleng kalin khampat lam ho ero chuan sakei kham thleng an kala ti chuan khampat lam ten ne na an chang ta jok ani warfe chuan a han ti a khampat khomi panau pang chuan chang an han tumrat rata an mela chuan an hlim ani ti a chiang ngei mai ti chuan chung kotin ten an chofun theu chu phorin cho chun te barin rei vak lo chu an han chol ri a in fiam na chu an tran le don ta wal upa zalo ma chuan
tuna chuan kan mei che ho an in ti siak ve to thungang nula emo nu emo nu thloi po ni se atel thei mi pathum lo in thlang chuak ula tin an in ti siak chung hian kumlama upazok te in ti siak na tur nang in hlai siak kha kalpui ani anga pathum tho lo in thlang chuak ula a hlai zo ma saber kha achak ber ani don ti na ani a han ti le lawa ti chuan in ti siak na tel tur te chu an han in thlang chuaka putar ho po chu chak ber ni tum theu chuan nang chu an hlai tran ta a dar khuang in wok fu siak tur ho po a in dot te a mi tuam sakin tuma dar khuang wa fu an omlo awang chuan bul an han tran thattir le a dar khuang chu da nai sakin mi pathum lai chuan an wa fu ta lam chip khuwa tangin pahni khampat khuwa tangin pakhatin ti chuan an mit tuam sak bokin darbu in wok fu siak chuan an chhun zom le ngala darbu chu pakhat chuan wafu ngalin lam chip lam chuan ne na an chang le ta zoka putar ho chu tuma nang la hlai zo an la omlo awang chuan an han ngak ri te a khampat khoputar pakhat chuan a hlai zo masata bera wal upa zalo ma chuan ole tuna chuan in suknor kan ti ve to ang tlangwal pathum lo in thlang chuak ula a han ti chuan atu kholam ve atang chuan ke kani in ti chin te chu an lo pen chuaka chongping lian a po chu a pen chuak ve ta thau mai le zampui le khampat khotlangwal huai sen le chak ji ka te chu an kho ai o tur chuan an ding chuak ve boka lam chip kholama chuan an kho thir deng fa pa tharhui nga tak lian te a an kho pasal tha vom khoi le an kho in buan chak chu ma te chu an ding chuak ve boka ti chuan zampui le chu ma te chu in nor ma saperin in buan le in suk nor chu adana dang deuh aniange zampui chuan a ne ta zoka zampui chuan thok te han la te in ti chuan ading chang zok zampui le lian te chu an han in nor le a lian te zet zong achak ani zampui po chu a ne khop maya ma se lian te chuan a thatop chua du lovin ne ram angin alang chau ani lam chip kho thir deng fa pa chuan za tak le tlom tak si chuan i chak le mai thiana ka ne lo lek che ani kha ti in akut ding lam chu zampui lama chuan a han lek chuaka zampui po chuan lo chelin i tang thadu lo mai ti ka ria lom i du tha lin min sop thei reng ti a riat reng alom then tha chung chuan a lo ti ve a an in chi bai ta lopa walupa zalo ma chuan kan tlangwal te in chuan om tak zete achak lo zok te chung tlak mai lova in za ton na in tilang te hi zonun zemoi dik tak ani ole ti khan lam chip lam chakta zok khan khampat lam in tum vele ang anti chuan ji ka chu lo tho chuak ngalin lian te nen chuan an han in nor dun le ta tri a an in ne tok ang reng viau mai ma se khampat khotlangwal ji ka thathar ne na thok chuak zok chu achan atha zoka tangin ne na achang ta zoka an ni pahni po chu in chi bayin ji ka le lam chip kho pasal tha vom khoi chu an han in nor ve le ta an tang dun na sa hle mai ma se khampat khotlangwal ji ka chuanin lam chip kho pasal tha vom khoi hi atne ani chuan chong ming lian anen an in be angai don ti ria in chong ming lian a chu engti kong zong ma in a ne don lo ti le kho khat ve han in ma chon chu a fu ber don lo ti rengin a tha chu a han thla dul hreta lam chip kho pasal tha bom khoi chu ne tu zo ka atang ta bom khoi chu an han ha dam tir zeta a ha dam ta mo tia chuan chong ming lian anen chuan ne tu zok ni in chu turin
rin bial chunga chuan an ding lut ta a chong ming lian a chuan vut chu akuta thamin a han beng khudeu tal tala ti chuan an in suk nor na tur mor le lam chu chelin vom khuaya po chuan a mor le lam chu a han chela an zak do a ve chuan a mor chu chuk tu in nget tak chuan an vuan dun ran mai boka wal upa tu thanga chuan in ring ru o khaile ati zo rol chuan an tang ngal taphat mai mi pui ho po chuan an kho pasal tha ve in suk nor chu tu zok nge chakang ti po an ring thiam mai lo anila taka chong ming lian chu atlom nga in a huai sen hle ti po an hre thewa khampat khua a chuan ama aya chak an om lo ti hrehlom ma se khwal thang hat khopa pasal thapming thang vom khoi em han ne tur chuan an da chi lo ani vom khoi chuan chong ming lian a chuan a thanei zong zong a tho lo ti chu ani ang pasal thachin chang hreto tak chuan a hai mol lo a tho khatna chuan chong ming lian a chu chakram ang chuan alanga ma se lam chip kho pasal tha vom khoi a chuan a tumpui pa chu anamai lo hle ti ero a hre chiang khop mai a tho ni na an han tran le ta vom khoi chuan a thei tok tak meu chu a chua vom khoi chu thu niam deuh thutin chong ming liana thatha lai tak chuan anor thuta chong ming liana ero chu a in ring man reng ma se kho khat pasal tha ve meu han ne viau chu du lovin a tho ni na chuan vom khoi chu a chak ta zoka alo en tu mi pui lampo an rimur mur mai a tho thum na an han tran le ma chuan an han chol ha dam tir te a an ha dam ta mo tia chuan an tran le don ta lal kham lian chu loading chuakin ka kho in nga na tur le khwal thang hat khopa ka pasal tha tur ani so chonga thei to kha han chuang che tia lo fui phurin lalu ta po chuan pasal tha vom khoi ka kho in nga na le ka khodai ngul sa le ral ma zam ngai lo ilal pa hi ti nual lawang ti ka hria ani alo ti ve lo boka ti chuan a tho thum na chu an han tran le ta en tu mi pui lam chuan ngoi rengin an thlira vom khoi chuan a ma ang tho chuan chet la le in thu niam thutin chong ming lian a chu a han nor le waka ma se ama ang mai kha chuan anor kal ta hau lo chong ming lian a chu a chelai chau ta mai a han tran viau po chuan anor kal thei ta hau lo mai le chuta vom khoi chu ding chuak le in ding chung te chuan a han nor le chiam thin chong ming lian ala atol du der box si lo ka pasal tha tang ro le an lalpa kham lianan aron ti le ta ka chuan chong ming lian a po chu tang ve tranin ma se ne so taka lan adu lo wang chuan anor tol hret chawa en tu mi pui thong po are du ta bo ruak atang ta at kher mai chonga tang ro o tang zel ro ti in mi pui ho chu an lo au tuar maya pasal tha vom khoi tang ta che nor le ro ti thom te chu ari ta nuai mai a to pa zong vom khoi chu hre te ma se a chak lo zo ka chuan tangin chu vele khampat khomi pui ho chu loma wang chuan an au ta dura pasal tha vom khoi chuan wala i chak le mai ka ti ka ne ngang lo che ani kha a han ti chuan chong ming liana ero chuan khai mai thina nau zok ka ni na ngin min la khem mai ti ka hria ani lo ti ve thungin an in chi bai dun talop lopa ole ti khan bung som pakwa na chu kan lo zo le tareng maya ale peka bung som ni na in kan chun zom le don nia chuti rual chuan he channel hi ala subscribe lo te pon min lo subscribe sak ve ram zel turin in khongai na karon dil tak meu ani
kalo